Vawiin chu Champhai lam atanga khual tha lo kal te, Chalrang lo rawn thlir kual leh rawn fang kual vel tura lo kal te kan thian hovin kan lo dawng sawng a. Marawh chu khua a that lutuk loh avang leh ruah tui a tlak deuh reng avangin dawngin kan han fang kual hlei thei lo a. Thil tul leh pawimawh zawng zawng te hi kan thian ten ei rawngbâwl ngai leh tul zawng zawng hi an lo ti vak a, kei phei chu hna banah chawhnuai rah ka va kal phei chauh va duangin ah video te kan la ngah lutuk thei lo a amaherawh chu tlai lamah hian chawhlui te kan han kil ho va thlamah nuam tak in hun kan han hmang kual vel a an ni pawh hi hlim hle mai a nuam an ti ve khawp in kan hria a chung chalrang lo kan fan kualna vel leh kan chet tlatna vel vawiin chu. Min lo thlir sak leh theuh turin kan han sawmin kan han ngen cheu a ni. Like, comment, share te kha min lo tih sak zel turin kan han ngenin kan han sawm cheu a. Umm tunah video thlir hmain kan thian lo kal te hlimthla in thlir hmasa phawt teh ang. Lung a leng e, lung lam ka vai ruai e, nun hlui liam hnu ka dawn, ngaih bik awm lo a leng si aw, ka hrilh thiam lul lo, khawtlang lunglen em ni. Vansang muang khian Thlawkin leng thiam ila, hawi vel kan nuam mang e, mual kim tlang khu in aw, nun hlui liam hnu te kha kan va tawng dah lo maw, vanglai par mawi le remthual fam hnu te kha. In tinge leng kirah kha tiang khanin kal in in zuam em em ni khalai pawh nali tih chuan le aw ka ti ang aw mahse in fit hmel tho lawm umm. Sabel lampang a va min teuh ve. A bel hi a rit lutuk a kan thuk hian a zo lo a ni. Rup mai a. Hei hi muang an tui a ni a vawksa a ni lo muang an tui a ni. Tui dawn ve. Khi lampang pawh khi khu vat vat mai a marawh chu an ni khi lo zo ve tur tho an ni a vawiin chu hei khua te a hnim deuh nangin nuam takin hun kan hmang thei turah khan an ngai a ni. Hei chu an lo lawi e. Lawi a vawiin chu ka khawi bawm thlam hnuai ka dah ho te an lo lawi em tih te kan han check fel a a thenah chuan an lo lawi a amaherawhchu chu hetah chuan hei sazu in bu an lo khuar a khuai tan chuanin luh duh ngaihna a awm lo va hei heng ho hian zu thel ho hianin an lo. A luh a buan lo siam a ah an huang lo ah an lo luh vangin a chhuak zawk an tan a ngai ta mai a ni khuai bawm tura siam a ni a sazu bawm tura siam a nih loh vangin an ni chu an chhuah mai a ngai ta a ni eh an khawngaihthlak awm viau amaherawh chu. Han tih thih loh a han dah chhuah hianin an lo lut leh thin a tikhanin bawmah hian an lo lut leh thin a an lo siam thar leh thin a chuvang chuan nunna pali chu helai hian nunna pali hlauh der mai a mahni kuang lo nawr hi thil pawi tak a ni ve a ni umm a tihianin kan han dah fel anga khuai te pawh an lo lawi chhun zawm ve leh mai tur te pawh ngai la helai atang hianin beiseina nen an lut leng chho tihna a nia tunah chuan hei han hnawh tum ila tih ngaihna ngang awm lo khi han hnawh tum ila chuan luh ngaihna awm lo marawh chu an nun lai chuanin an mahni in ti te ve thei aniang helai hian tihian. lo lut chho thei a ni an luhna hi zim khawp mai a khi tah khian an lut leng tihna a nia se tunah chuan luh ngaihna a awm lo a anmahni an taksa lum lai te chuan a inhnawh leng thei ni ngei turin a chhungah hian bun lo siam a nalh seng sawng viau a ni mahse heng bak hianin an lian vak thei lo a heng sazu ho hi chu zu thil a ni a nghal ve em em mai a inchhungah te pawh an lo awm ve thin kan hre theuh awm e thawmhnaw te an lo seh chhe duh em em mai a tiang hi zu thil a ni a. Champhai lam khual tha te an ni a camera nen rang khawlo vel thla te an rawn la vel a ni thingpui te kan in dawn a lai hi kan lo ni ve a. Kan pasal tha pawh khu lamah khuanin ram a vak a khulai ngawh khuan ngaw daiah khuan kan tei kual vel ange tia Helai hi kan lo a ni a Pathian zarah tun dinhmunah chuanin buh te pawh hmuh a nuam chhovin kan lawm ve hle a ni. Chhum saw tisawn a awm phei zai zai mai a hnuai lamah hianin hmuh tur awm lo thung a tisawn a awm phei zai zai a saw lamah te saw saw ni sa thung a ah ni leh ruah te hi chu in do thin a tunah hi chuan chhum leh ni a in do vel mek ni awm tak a ni chhum leh ni in do vel a saw lamah saw chuan saw hmuh a nalh ve ang reng khawp mai hmuh nuam khawp mai. Heng te hi Pathian thil siam mawi zia heng te hian an lan tir zel a natural a ni a siam chawp ni lo an tih chawp ni lo khawvel pian ken ina a rawn tel pui a ni a nalh khawp mai dangdai hmuh nuam hle a ni. Tunah chuanin chaw ei lam aw an hawi dawn tan a tunah hian dar nga leh tih bawr vel a ni tawng a dar nga leh mi 21 a ni a chaw kan ei tawh dawn a ni he lai hianin India flag te a lo awm a India rama cheng kan ni tih chu tikha chuan an hre chiang ngei ang maw USA lama lo en te Australia lama tanga lo en thin te pawh khan India kan ni tih chu lai tang hian an hre thei tawh ang. Hei chiang viau e. Riang tlei langin. Aw riang tlei langin hei rin aiin a fit zek mai a. Ah ang hmel en ang a ni lo. Ti en ang hi ni lo fit riau. Kham leh kham leh suar ah te pawh hma hruaitu a ni. Ruah sur hnuai ah pawh a che thei. Ni e ruah sur hnuai ah pawh. Aw ai te ang a ni. Aw lai thlam saw. Tangpai hei a view a sang lah lah khawp mai a khawp mai a piah saw riang tlei a ni a riang tlei khua a ni saw kan han that dawn tan a umm vawiin hian lo pathum kan zo a ruah sur nasat avangin ah. Kan hlo thlo lai vel erawh chu ruah sur hnuaia camera an lek te kha rem lo vangin kan ti thei aw kan ti lang thei ta chiah lo a arsa a ni a umm arsa lam hei hi ni dawn khawp mai khi tah khianin chaw bel a awm a dek dek chi lian khatin chaw hi kan chhum a parual thiau thiau in. Tui dawn ni e tui dawn ve a awm ti that vel mek a ni ti hianin purun te purun te chi te a awm zel bawk a ar hi pum hnih a ni a vawk sa hi kg zah nei le kg nga maw kg nga a ni e khai hi aw eng nge kan thlak kha le mai an an maw mai an mai an nen an thur kan thlak tel bawk a tui dawn e tui dawn e khai kan hlui pawh hi hei a thui khawp mai a fan a fan tham a ni fan a fan tham tui lam he lamah hian guitar helai hi kan perh khuang a ni a zan puar peng pawng in kan han ei anga zai kan vawr dawn a ni. Te nen Lalpa helai hmunah he lo lam te fanga intihhlimna hun tha hun lawmawm min siam sak avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa helai hun kan hman zawhah pawh mahni awmna lam te kan pan leh dawn a, Champhai lamah pawh Lalpa hei. An vai tan mek a ni. An vai tan chiah a, sa la tam, chaw la tam, chu var siau mai a ni. Nge a tawp lamah le ei pawr tawh hnuah lo chuan ho tlat tun atang hmawm tan ringawt chu ta rawh tuna hmawm hi chu kan kan chhiar lo ang hei chu ding chung ten a thenin kan ei a rem vel vek mai ni thla mai chuan rem lo awm tak tak lo rem vel vek mai. Lui khatah an kil a ban lai tak a lai takah hian ban a awm a hei hi pawimawh em em mai a ni. Ban lai nge. Aw le tunah lo ti tan ang eh eng nge ei dawn a buh eh muang tui lam maw um le khawi le ai shaus prakashaus kha chu um tikhanin chaw barin kan bar mai mai a ni sathau pawh Chalrang chalranga awm tawh thin pu Munga khan maw vawksa hi a thau hi an tui ang a ni e a tia chuvangin chalrangah chuan Munga an tui a ti thin a vawk thau awm chuanin tunah Munga an tui kan han ei ang an tui a ngai lo nuai leh dawn mi a lian khawp mai a maw a nuai zawh theih lo ang kan rep a hrang khat kan rep ang hi tiang hmawm khatah kan hmang mai mai ni keini chu insawi theihna pawh ni lovin le e e e e e e ngon leh nghal ang aw e khai a ho mai mai ho mai mai khatiang hlek a han a Tlangpuiin a thawh thum nan tunah lo bar tha leh ang thianpa pawr dawn aw i hawhna tur hla chiah ei tur awm dawn miah lo ni haw lamah chuan tuna dawr in hawng awm tawh dawn lo a chuvangin Pulu pawh hei thu kang tan ta an tan la thar ni a thau pakhat ei leh ti leh dawn ami vawiin kan lo zo chu madina delh piah ho kha i pawm mai ang aw thau ah ti leh dawn he lamah hian khai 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 a ti leh ta ringawt mai a va tui em hei hi kum puiling leh kan lo thlir kha chu ni deuh mai a hetiang a an ei vel hi maw chuvangin kan tih fo te pawh hi a lo awm lo hran lo a ni. Hmalai chawlh kan nei lawk a. Ti dawn chauh a ni. Thu kang tan chauh a ni then hi chu. A hotu pa pawh hei la kham hlei thei lo ni tui lutuk a maw thuan te pawh a chawl zawk a ni chawlh lawk Helam mite pahnih hi chu ngaih tha takin tian thlir a ni tawp mai. Lo sul hawng tlai deuh te huan a hun tan a hei a rawn chhi phei va va mai. A va nuam em aw vawiin tlai chu aw hei tian khaw tha tak hnuaiah tlai lamah ei leh in hun lai takin hian nuam tak maiin puar tak maiin kan han ei thei a then erawh chu la kham chiah lo a ni. Thenin la ei mek a a tawp lama ei chi deuh hi kan awm a ni tawp lama ti deuh hmek chi nia a rawn tho ve thei ta maw hotupa pawh uar khawp mai Kan nula ten no vel an sil fai mek a ni hei eng emawni tak chu zan an nei a ni khawkhawlai khuan eng emawni chu an zawng a ni sazu in zawng em ni. Patling patling ina thil eng emaw an zawn hi chuanin thil buru tak a ni tur a ngai tak mai a ti maw aw. Auto zoom in a rawn awm tawp a maw tia si tih deuh khan. Sui lung min len zual thin e Fur khaw thiang eng no ri riai Tin kim ka han dawn sang ni hian Aw mi ngaih tir nun hlui mual liam hnu zawng te. Suy lung min len zua thin e Phu khiang eng no ri ria Tin kim ka han dawn chang mi hian Aw min ngai tir nun hlui mual liam hnu zawng te. Tunah chuan ṭin zai kan rel tawh dawn a ni. Huu. Nia thlamah hian riak mai la tawh. Aw e hei sazu an man hlauh mai a sazu saw. Awle khati zawng kha vawiina chalrang lo kan han fan kual velna leh khual tha kan lo dawnsawn dan vel te chu a ni mai a, milo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak zet a. Like, comment, share te pawh khan min lo tih sak ve zel ula kan lawm khawp ang. Tin, la subscribe lo te pawh khan min lo subscribe ula. In hun awl neih chhun te kha rawn hmang tangkai ve ula, chalrang khaw lo te in rawn thlir a, in rawn inti thaw veng ve duh nih chuanin kan lo dawngsawng thei reng cheu a. Lirthei eng chi pawh rawn keng ula, chalrang lo hi a hmun thleng hianin lirthei engkim mai kha a tlan luh vek theih a ni.